Blue Lalruatpuia Kolasib nge Aizawl. A alh deuh loh chuan a lum lo em mai. Coach tha hnuaia training la ve ve an ni pahnih hi. Awhaw awhaw a chawi dawn em a chawi dawn em a chawi dawn em. Ka hre lo. Lalruatpuia hian a chawi dawn em. Ka hre lo. A va kau tar mawi em e e e va kau tar mawi em. Victor an va kau tar mawi ve tung kha. Chhuak ta chhuak ta. Aw red dawn an chhuak a. Khana knock out ami ma chuang. Ai en lo ni dawn zawk kha. Point khat chiah mi. Aw. Rilru pui le. Dar ve ve heti zangthal zawnga si khin knock out. Chuan pakhat eng nge knock out point kha a in bin thuai kha mawle. Chuan hei heti te hei wrestling tak tak pawh te a van vawr zawnga ke chen chu nem kun hi hrim tiang hi. An ni hi kum 17 ve ve an ni. Inrual khat ve ve. Tu zawk nge chak a chak lo tur chu game dang a hril dawn a ni. Aha aha side atangin rawn try. Lalruatpuia defense a va tha em. Oh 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 Victor a sawn em. A pawm. Oh oh a bet em a bet oh. Pui sila ri fan tlat mai. A bet a nia nga. E an knock out ni dawn kha khan pharh te nghal reng. A dar kha si a ni ang. Aw. December. Kan en zawh takah by Hnathawhna four hun pawh ka classification nghah tawh point dawn lo 4-0 hmanga chak zawk chu In ni Red sawm. Corner Victor Lalnunpuia NRC.